Thlirtute chibai vek ule, Indian Medical Association Mizoram State Branch chuan Covid hrileng laka ka invenna te leh lo vei te tan pawh inenkawl dan tur chungchang te video clip kan lo siam tawh thin a, tun tumah hian a hrileng avanga hri kai te kan lo pun chhoh tak zelah chuan in lama inenkawl te leh 3C leh 4C ah te pawh inenkawl te kan lo pung ve zel a, chuvang chuan chung huna Mahni kan lo inngaihtuah theih nan leh inenkawl dan tur tih te leh self monitoring kan tih mahni inchik dan tur chungchang te zirtirna tawi te te kan rawn buatsaih leh dawn a, hei hi mipuiin a tangkai taka inlo hman tur atan kan rawn buatsaih a ni, ka lawm e. Damlo khuh leh thawk lama harsatna nei te tan zangthala mut reng hi a tha lo a, bawkkhupa mut leh mut dan thlak kual ve fo hian Kan chuapah boruak kil tina tha taka a luh theih nan nasa takin a tanpui a. Mut dan han thlak kual hnu lawkah emaw a hnu deuhah thawk a awlsam thuai thei. Awm dan hrehawm leh na tichhuaktu ang chi chuan awm loh hram a tha. A pawimawh ber chu zangthala mut reng kha a tha lo a. He kaihhruaina hi khuma i mut dan sawn kual dan tur hriattir nana buatsaih a ni. Hriselna lama mithiam ten darkar chanve leh darkar hnih inkara i awm dan thlak kual hi tha an ti a, zang thala mut reng ai chuan thut pawh a tha zawk. I thei a nih phawt chuan tuna kan rawn tih lan tur ang te hi zawm i lo tum dawn nia. Step khatna minute 30 atanga darkar hnih chhung Tuna kan rawn tih lan ang hian bawkkhupa mut tur a ni. Step hnihna, taksa dinglam dela mut tur a ni. Hei pawh hi minute 30 atanga darkar hnih chhung. Step thumna ah chuan a thut a thut tur a ni. Hei pawh minute 30 atanga darkar hnih chhung. Step lina, taksa veilam dela mut tur a ni. Minute 30 atanga darkar hnih chhung bawk. Chumi zawhah chuan step khatna position number one ah khan let leh tur a ni. Indian Medical Association Mizoram State Branch hmingin inzavain chibai ka buk a che u. Kei hi Doctor Mary Muanpui Ralte ka ni a. Civil Hospital Aizawl-ah Anesthesiologist angin ka thawk mek a ni. NHM lam khanin Pulse Oximeter hman dan chungchang kha tha tak mai video clip kha an lo siam tawh a, kan hriat belh tur tlem te vawiin hian kan tarlang dawn a ni. A hmasa berah chuan ih kan Pulse Oximeter khawl kha kan hman a zirin thil chi hrang hrang a rawn lang a, a thenah phei chuan thil pali lai te a lang a, amaherawhchu khata kan ngaih pawimawh ber tur chu SPO2 kha a ni a, SPO2 kan tih oxygen level kha a ni a, kha kha kan thisena oxygen awm zat a ni a, kha kha percentage zawngin a awm a ni, kha kha kan ngaih pawimawh ber a ni a. Tin, pawimawh dang leh chu ih kan lak hma khanin minute nga tal hahdam takin kan awm kha a pawimawh a, khuh vak vak lai emaw chet vak vak lai emaw khan lak loh a tha a ni. Tin, zungbun emaw Sana emaw te kan lo bun a nih chuan khang kha phelh a tha bawk a ni. Tin, kan khawl kha kan kutah kan vuah ta a, second 15 atanga second 30 tal nghah kha a tha a, a chhan chu a hma kan vuah tirh kha chuanin a che a che a, tikhan a reading pangaiah a rawn awm khanin khatah khanin kan en ang a, kha kha kan SPO2 level chu a ni ta a ni. Tin, khawl a nih angin battery hmang a ni a, Battery kha a awm tawk em tih, a sang tawk em tih kha kan hman dawnin kan check ziah bawk kha a pawimawh a ni. Tin, SPO2 kan tih kha a normal kan sawi anga kan hriat tawh angin percentage in a awm kan tih kha 94 aia sang a nih chuan a tha a, a normal a, 95 atanga atanga za kha a normal a ni. 94 aia a hniam a nih erawh chuan ih kha kha in check nawn a ngai a. Tin, video clip dang kan siam tawh ah khan Position hrang hrang kha kan entir a, khatah khan a pawimawh ber chu proning kan tih kha a ni a, bawkkhup chung khan kan han awm deuh vang vang ang a, chuan SPO2 kha kan level kha kan en leh ang a, khatah khan 94 aia a rawn sang tawh a nih chuanin ngaihtha deuhin a awm thei a ni. Chumi kan tih hnuah 94 aia a la hniam reng a nih erawh chuanin 3C emaw 4C emaw kan awmna a Health ho in min viltute hnenah khan a rang lamin kan inhriattir vat dawn nia. Chibai ule, ka hming chu Doctor Mary Lalnuntluangi a ni a. Civil Hospital Aizawl Cardiology Department-a thawk mek ka ni. Tunah hianin Indian Medical Association Mizoram State Branch hmalakna angin mahni a BP in check dan tur ka rawn tarlang dawn a ni. A hmasain BP kan check hianin kan rilru leh kan taksa a hahdam thei ang berin kan dah tur a ni a. Kan lo tlan hah deuh amaw kan lo kal hah deuh a nih chuan minute 15 atanga minute 30 tal kan thu hahchawl phawt anga. Chuan BP kan check hianin thutthlengah ti hian rem takin hahdam takin kan thu anga, kan hnungzang kan ti ngil anga, kan bawp leh kan ke khawkherh lovin rem takin kan ke pahnihin chhuat kan rap anga. Kut dinglam hmang thiam tan chuan veilam banah kan check mai anga, veilam hmang thiam tan chuan dinglam banah kan check anga. Chuan kan ban hi entir nan veilamah ka lo check dawn ta. Dawhkanah rem takin ka dah anga, ka kut phah hi chunglam ka hawi tir anga, ka ban hi ka awm zawnah ka dah anga, a hniam lutuk amaw a sang lutuk ah dah tur a ni lova. Kawr ban bul kan hak chuan a tha a, a nih lova kawr ban tlawn amaw kawr ban chhah deuh kan lo ha a nih chuan kan phelh mai anga, ih kan hemi kan BP check na tur hemi nen hianin kan vun kha a indep hnai thei ang bera dah tur a ni a. Chuan mahnia BP kan check dawn chuanin hetia ang digital BP kan tih ang chi hi kan hmang tlangpui a, hemi hei hi digital BP chu a ni a, hei hi a monitor a ni a, tah hian kan BP zat chu number in a rawn inpe mai ang a, chuan hetah hianin start tih leh stop a awm a, chu chu kan hmeh tur chu a ni a, nakinah kan check dawn a, chuan a hnungah hianin ih a battery a awm bawk a ni. Aw tihian keimah ah kan in check anga ih hetia kan BP mahnia kan in check hianin tikhan kan ban hi tihian kan awm ih chenah kan dah anga ih hahdam takin che che lo turin helai heta tanga hrui heta kal chhuak hi a hnuai lamah tihian hemi kan kiu chhung lam zawnah hian a kal thla tur a ni a, hemi kan kan veh a hi a mar zawng kan teh theih nan kan kut pahnih hi heti hian a a leng tha pangai tur a ni a, kha kha a mar tawk tha tha a kan ngaih a ni a, tikhan rem takin kan dah anga kan kut kan che tur a ni lo a, helaia start tih inziak hi kan zuk hmet anga tikhanin. Aw tikhan ka BP chu 800 hnuaiah 72 a lo ni ta a. A chung zawk hi systolic BP kan ti a, hnuai zawk hi diastolic BP kan ti a. A chung zawk hi a sang zawk BP ah hian a sang zawk hi sawi hmasak zel tur a ni a. Tin a chang chuanin hetia vawi khat kan han press hianin a rawn lang lo amaw Error rawn in ti a awm thin a number rawn in pe lo. Khatianga lo awm palh a nih chuan khami check laia kan lo kan kut kan lo chet sawn palh vang amaw kan lo tawng a thil dang kan lo tihsan palh vang ten error a rawn ti thin ta. Chuvangin kan check lai chuan lo tawng lo a kan kut te lo tih chet loh tur a ni a. Chuan thil dang Chhan awm leh thei chu a battery a kan check bawk dawn a, a battery kan check anga a down em, a tha em, a awm dan te a dik em tih kan en anga, helai kan thil veh kha a mar tha tawk em leh hemi hemi hrui hemi lut a hi a lut tha em tih te kan zuk check leh anga tikhan kan stop kan hmet anga a bul tangin kan check tha leh thin ang. Tichuan zawhna lo awm thei pakhat chu eng chen hi nge normal BP kan tih tak ang tih chu a ni ta a. Normal BP hi mi hrang hrangah a in ang lo thei em em a, mihring kan in ang lo ang bawkin kan kum te in ang lo va, kan san zawng kan rih zawng te a in ang lo ang bawk hian mi hrang hrangah kan normal BP hi a danglam ve thin a. Chu aia pawimawh zawk tuna kan rawn tarlan duh zawka chu BP eng chen a nih hian nge hlawhawm palh thei, eng chen a nih hianin nge min enkawl tir min enkawl tute hriat tir tur tih zawk a ni a. BP hemi a sang zawk heta a chung zawk a hi a hniam lamah 90 aia a hniam amaw a sang lamah 140 aia a sang a nih chuan min enkawl tute kan hriat tir tur a ni a. Tin, BP hi kan check hun ngaiah zel nitin kan check tur a ni a. Zing lamah kan check thin a nih chuan zingah. Zel amaw zing leh tlaiah kan check thin a nih chuan kan kan check hun bi pangaiah zel khan check thei ila duhthusam a ni a. A chhan chu BP hi sawi tawh ang khan thil chi hrang hrangin a ti danglam a, i zing leh tlaia kan BP pawh a lo danglam thei a. A inkarah kan check sek chuanin hun bi nei loa kan lo check chuanin kan check apiang khanin hemi number hi a inang A in ang vekin a rawn pe dawn lo a ni. A rawn danglam zel dawn a, khatah khanin ka BP a su tih ten mi tam takin i hlauhthawnna dik lo an lo neih phah thei a ni. Chuanin BP sang nei sa, BP damdawi ei lai kan awm a nih chuan eng natna dang pawn min lo tlak buak palh thei a. Khatiangah khan damdawi dang min chawh a nih pawn kan BP damdawi ei lai kha mahni thu a lo ti tawp ringawt lovin Tha takin tuna kan rawn sawi ang khan kan BP kan lo check ve thin ang a, chuan i a hlauhawm china kan sawi ang khan a chung zawk sawmkua aia hniam a maw, a sang lama za sawmli aia sang a nih chuan hlauthawng mai lovin min enkawltu Health Department lama mite kan hriattir tur a ni.